Pasalṭha Hrangruma bung 40 pakhatna Ziaktu Vincent Pachuau Lalsangcheua chuan a ni maw? Engah nek chhuaka pawh chuan a lo hrilh kher kher chu aw. Buaina la kai der chu ni ta ber alawm mawle a han ti a. Hrangruma chuan Lalpa Nek chhuaka chu nakin lamah ngaihtuah ni ta se. Tunah chuan Lawitlang pasal tha lo hmachhawn tura kan inrin deuh a ngai a nih zawk chu. A han ti a. Chutian tawng mawlh mawlh lai chuan Lalpa kan rawn kai leh lawk teh ang. Tih thawm an hre nghal a. Pasal tha tlang chua leh a naute chu an rawn pen lut zui a. Lalsangcheua chuan lo lut to khai. Ruaite pawh min kilpui lo lawng chu le, a lo ti sawk sawk a. Pasal tha tlang chu a chuan, Lalpa, ruai lam chu kan rawn kir leh chhan a ni lo. I khaw mi ngei ka atangin kan pasal tha pahnih chu i tlangval ten an chil hlum tih thu kan hria. Nangin khuan rawn dai lut lo i ti bawk sia. Eng zawk nge thu dik hriat kan duh mai a ni? A han ti charh charh a. Lalsangcheua chuan chil han lem khawlhin a sawi chak lem lo tih a hmelah pawh a hriat theih a ni. Valupa bika chuan chu chu a hmuhin, Pasal tha, keiman thil awm dan dik tak chu ka han hrilh ang che. In pasal tha te kha an rawn lut ngei a, mahse an rawn luh dan chu a lawmawm lem lo. Dokiama thurualpuiin hei, kan lal ngei pawh hi thuhnuaiin sal ang maia diriamin hun eng emaw chen an khawsa a. Khuan awm chhungin tlangval te an ti thinrim nasa ve bawk nen. He khaw tlangval an lam tang zawng zawng te nen chil hlum an ni ta a ni. Lalin thu dik lo a hrilh chhan cheu kha chu buaina duh loh vang a ni. A rawn ti ta par par a. Pasal tha tlang chu a chuan a nih chu. Kei chuan in sawi ang chu thil thlen dan dik tak a nih chuan an phuba laksak a tulna ka hre lova. Buaina ka siam zui lovang che u. Mahse kan Lalpa hian thu dik a hriat hunah ka rilru ang hi a pu ve ngem tih erawh ka hre lova ni. Tin dawt min hrilh manah in ruai sa chu kan ei ve ngei a ngai a nih chu. Tiin a nui ta suk suk a. Pasal tha rilru tluang tak a ni tih a chiang kher mai. Thil dik lovah chuan an khaw mi pawh ni se inrawlh a tum ve tlat lo. Lal inchhunga awm ho pawh an thaw huai mai. An hlau a ni lova, an hlim ni tura buaina neih kha an duh lo mai zawk a ni. Lalsangcheva chuan, E khai, ei tuk e a, zan pawh inriak law law ang chu. Tiin a nui vur vur mai a. Pasal tha tlang chu a chuan, Khai, ria em chu riak lo ve, in ruai kan chhim zawh ah kan khaw lam kan pan leh nghal mai zawk ang, a lo ti tlat thung a. Zubel kilan titi laih laih lai chuan fatu hovin ruai an peih tawh thu an rawn sawi ta lang lang a. Lalsangcheva chuan, Chu, ruai pawh an peih ta alawm. Tiin pasal tha tlang chu a chu han melh a. Riah in duh tlat si lo chuan ruai kil hmasa ah tang mai ula a va tha awm ve. A rawn ti chhuak hluai a. Pasal tha tlang chu a chuan, Khai, a ngai kher lo ve, za pawh za thlak e a. A lo ti thung a. Lalsangcheua chuan tlang aupa chu fatute hnenah ruai kilna tur hlui hnih vel lo buatsaih hmasa turin a hrilh tir ta tho va. Khaw mipuite pawh Lalmualah an ri luih luih tawh. Laltual sir thingkhawn bulah chuan pasaltha tlang chu a te leh Lalte ho chuan ruai chu an kil a. Hrangruma te ho pawhin an kil ve bawk. Fatuten rawngbâwl an thiam bawk a, an ei hnem tlang viau mai. Thanpawrha phei chu kaihthawh loh chuan amahin a tho thei der lo. A irh ang uk uk leh nghal a. Zatlawra hnenah Ka va puar ngai vele. A kawh thei zawng zawng a kawh vek mai alawm, a han ti a. Sangthianga chuan, Sawi ri tel hlek suh. A lo ti lawk nghal bawk a. Ruai an kil zawh chuan lal inchhungah vaibel an han pak muang leh te te a. Beng hnih beng thum zuk zawh chhung awm vel a ral hnu chuan Lawitlang pasaltha tlang chu a te pawh an che chhuak ta a ni. Lawitlang pasaltha te an liam hnu chuan Lalsangcheva chuan a val upa kovin nek chhuak a hruai turin a ti nghal a. Nek chhuakan lal in a rawn dai lut chu thawven hmel zet hian, Lalpa, keini tehlul min ko ve tak mial a, eng thil nge ni ta le? A rawn ti nghal phar phar a. Lalsangcheua chuan, Khalaiah khan i mawng kha han hung fel phawt teh. Lo ti deuh hmukin a hmelah a lawm lo tih pawh chhiar har tak a ni awm lo ve. Nek chhuakan thut hmun a rem fel ta tihah chuan Lalsangcheua chu rawn dingin, Nek chhuak, nang hian he khawchhiat vek hi i pawi ti lo tihna a ni maw? Dokiama te rual khan mitthi khaw lam lo pan ve law law la tha tur. A han ti chher chhuai mai a. Nek chhuaka chuan, Eh, Lalpa, engei thusawi awmzia chu ka va hrethiam lo ve, a han ti chu. Lalsangcheua chuan a hmaiah beng ta siah mai. Thinrim se chil deuh nak chung hian, Lawitlang pasal tha hnena i thusawi kha ka hre lo emaw i ti em ni? Thu chan ve chauh sawiin thiam loh kan channa tawk vel chiah i la hrilh zui leh nghal a, tiin a melh khui mai a. Nek chhuak atan pawh sawi tur a awm ta lo. Hlauhna in rawn man nghalin a khur zui dar dar mai. Lalsangcheua chuan, Dokiama pawh kha i ṭan rualpui ngei ang. I inthup mai mai a ni. Nangni ang hi ka khua hian kan mamawh lo che u. Zanin la la hian khua hi chhuahsan ang che. Chu chu ka za ngaihna sang ber a ni. Naktuka i hmel kan hmu leh anih chuan i thi nghal ang. A ti ta hmiah mai. Kha chen do kiama ten an lo tih hrehawm tawh avang khan phatsanna lam hi chuan a thin a khei nghal zar zel mai a ni. Nek chhuaka pawh lalin a lu laksak nghal a tum rih lo tih a hriat chuan a thaw huai mai a ni. Lawitlang pasal tha tlang chu a te ho pawhin ngawi rengin an khaw lam panin an kal nghal ngat ngat a. Thui tawk fang an kal hnu chuan pakhat hian Pasal tha. Kan pasal tha te thih dan kan hriat hi Lal kan hrilh dawn em? Lalin a hria nih ngat chuan i rilru ang kha chu a pu ve hauhin ka ring lo. A rawn ti chhuak phawng mai a. Pasal tha tlang chu a pen lai chu ding chatin a inher a. A naute chu melh kual leh dan dan phawtin, Ni e Zela, i sawi kha dik chiah ni. Mahse thil thui tak ngaihtuahin Lal hian hre lo se tha zawk ang. A chhan chu a hria nih chuan Troy zo khua hi luh chil a duh ngei dawn a. Khain hmuh ang khan Hmawngkawn ho nen phawkhat an inṭawm tih a lang reng mai. Hmawngkawn khaw pawi kan sawi dawn tihna a nih chu. Hmawngkawn khua te zawng tih thinrim loh a finthlak ber. Keini khua te phei chuan an khawtlak lam veng pawh kan zat kher lo vang. A han ti charh charh a. A naute ho chuan ngawi thap mai. Pasal tha tlang chu a bawk chuan, Chuvangin tuman lal hnenah kan thu hriat kan hrilh tur a ni lo. Keinin kan hrilh lo chuan a hre dawn lo tihna a ni. Chu chu kan khawhimna tur a ni. A han tih zawm leh a. A kawite zinga zel a tia koh chuan, Pasal tha, Mawngkawn khua chu in engzat chiah nge an nia? A lo ti ha thung a. Pasal tha tlang chu a chuan, Ka chiang chiah lo. In sang an tling har lovang an ti thin. An hnaih tawh viau aniang, a lo ti a. Zela pawh chuan, A ni maw? Chutiang khawpa khawlian chu vawikhatna na na chu la dai luh ve ngei tur a nih chu, a lo ti ve thuai a. Trawi zo an chhuahsan pawh khan khua a tlai tawh viau mai a, ramhnuai phei chu a thim ruih tawh. Thui pawh kal tawh lovin riah hmun sualin an riak ta a ni. Hrangruma te pawh Lalin atanga chhuakin Hualzaua te in an lut a. Hualzaua nau Lianzuali chuan nui var var chung hian, He khai pasal tha te u, lo lut tawh u. Thlenin in sawn dawn ta emaw ka lo ti tawh mai asin, a lo ti var a. Hrangruma chuan, Zuali, kan thu dang a lai chuan nimin a beitu che kha a tlu ho zingah khan ka hmu miah lo mai a, inkhawm i ni lovem ni? a han ti a. Lianzuali chu han ngawi vang vang a, chutah, Kan khaw mi chu ni ngei mai a, mahse thlasik vawi hnih vel bak an la awm lo. Thi zinga tel loh chuan a tlan bo a ni ngei ang, a ti zuai raih mai a. Val upa bika chuan, A tan rawn kir leh ngamna chi ni tawh dawn chuang lo va, a van nei ve riah ngai mai ang u, a lo ti sam et mai a. Hrangruma thung chuan, Zuali, tunge hming ni reng reng? A han ti leh a. Lianzuali chuan, Rengluai a nih kha. An thian ho hian an tual pawr thei si. A sase ah tak tak engmah an ni leh mang si lo. Dokiama kut ke ber kha an ni thin a. A lo ti ve thuai a. Hrangruma chu a bu nghat nghat mai. Rengluai leh a thiante chu an rel ru bo vekin a ring a. He khaw tan pawh hian an la hnawk viau thei tih thleng chuan a ngaihtuah a ni. Lalsangcheua hnena hrilh ngei a tum bawk. Hualzau a rawn lut ve chiah chuan, Ekhai, heta ni maw in lo awm vek a? Rawn ti nghal lang langin Hrangruma chuan, Huala, lo hnai lawk teh. Lo tiin Hualzaua pawh chuan sawi duh a nei tih hriain a hnaih nghal thuai a. Enge ni ta pasal tha? a han ti nghal a. Hrangruma chuan, Nizan lama thil thlengah khan Rengluaia te thian ho hmel i hmu em? a han ti a. Hualzaua chuan han ngaihtuah let vang vangin a ngaihtuah ngial pawhin Rengluaia te thian ho hmel a hmuhawm a hre tlat lo. Pasal tha, ka hmuhawm reng ka hre lo. Thil kha ni deuh nuai nuai si a. Anni ho lo melh bikna chang hria kan awm lo a ni. Engtia min zawt teh daih nge mawi nih chu le? Han ti let hain Hrangruma chuan, Eng dang ni lo ve, niminah khan reng luaia in tih kha ka hmu a. A khawsak danah Dokiama lam tang a ni ngei ti a chiang a. Nizan lamah khan a hmel ka hmu ve ta si lo va, ka zawt mai mai che a ni. Tiin a han chawl dat a. A lan danah anni thian ho kha an rel ru bo ngei niin a lang a, anni lo pawn awm mai thei. He khawpawi khawih tum hian an rawn kir leh thut thei a, chuvangin fimkhur deuh ang che u, a han ti kauh kauh a. Hualzau a pawh lo bu nghat nghat mai. Ṭawi zo khaw buaina an chin fel sak aṭang pawhin hun a kal leh ta nual mai. Dartleipui pawh puar lian tawhin amah pawh a inzo lo viau tawh. Nikhat daileng tura lal chhungkaw inthiarna ṭhin lam a pan chu kei hnuka te ṭhian dun chuan a hnung deuhah an zui a. Dartleipuiin a duh tawk chin a thlen chuan, Hnuka, khalai hnung deuhah khan min lo nghak mai ta che u. a han ti a. Pawrhlawma chuan, Ai, U Ruman amah hmu phaiin in awm reng tur a ni a ti a, kan en reng dawn che, zak duh suh. Kan hmu dawn chuang lo che, a lo ti thuai a. Dartleipui pawh a nui chhuak hawk mai. A va hahthlak thin em? A nih leh hnung lam hawi tlat ang che u, a ti ta ngawt a. Kei hnu kan hnung lama hawi pawhin Pawrhlawma chu a din ngaiin a ding reng a. Mit a khap lo emaw tih tur hian Dartleipui thut pilna lai chu a melh ran mai a. Kei hnu ka chuan, Lawma, helam rawn hawi rawh. Nang pawhin paihthawh lai en reng i duh bik dawn em ni? A rawn ti hluk a. Pawrhlawma chuan, Duh e, ka inbih fo alawm. A ho lutuk. Chu ai chuan Upui khan pui a ngaih ngei ka ring a ni. A dul a lian ve tawh si a, thut a rem dawn tlat lo. Kan va pui zawk dawn em ni? A lo ti thung a. Kei hnu ka chuan, Engtin nge maw kan pui chuan ang le? Helam rawn hawi la, a zo ve thuai mai ang, a lo ti a. Pawrhlawma pawh a inher ve ta nge nge a. Dartleipui inpaih ruak zo pawh thei leh thei lovin a rawn ding chhuak a. A pen tur chiah chu a rahna tur takah rul lian fe mai hi a lo awm a, a ṭe nghal tuar mai. Englaiin nge an rawn thlen hman tih pawh hriat loh hian kei hnuka leh Pawrhlawma chu a kiangah an rawn ding nghal chat mai. Upui, eng thil nge? Han ti rual thawtin Dartleipui chuan he thil hi ka hmu thut a, min ti phu zawk alawm le, tiin a kawk va mai a. A kawhna lam an han en chu eng rul nge tih pawh an hriat loh banrek tia vel tur hi a lo ding ar mai chu an hmu ta. Chutah le, thlahtute atanga an inrochun rul hlauhna chuan Pawrhlawma pawh a zuan khum bik lo tih hriat tak hian rul tih leh zuan zawk chu a rual a. A hlau lutuk mumal nei lova zuang nghal pawp kha ni bawk si. A tla leh chuan rul mei lamah chuan a la tum zui. Rang lutuk a teksawn leh nghal dawrin, Nuka, kha thil kha la bo thuai teh. Mihring ka chang lo thei tak ngial dawn a nia. Chhan tlak ka la awm e, min pui ru. A ti tial ruai tawh mai. Kei hnu ka nuih za lutuk chuan rul thah lam pawh ngaihtuah mai thei bik lo. Kawng dawmin a nui kiah kiah mai a ni. Dartleipui pawh chu nuih za ve tho mah se, a hma lawkah rul chu tlengsawn pawh tum lo va, a lu a din ur reng avang chuan nuih liam mai mai thei a ni rih tlat lo. Hnuka, nui lo khan that thuai mai teh. A rawn ti leh takah chuan kei hnuka pawh nuih la za deuh tak chung chuan leia thingbung banrek aia lian deuh awm chu chharin rul chu a hlap ta zawt zawt a. A hlap hlum rang hle. Kei hnuka chuan, Lawma, a thlawk bo ta lo chhuak rawh. A han ti chu eng thaw mah hriat tur a awm lo. A han ko leh pawh chuan chhan a hlawh leh ta chuang lo va. Dartleipuiin Lawma a han ti ve pawh chuan a reh hmak mai a. Kei hnu kan khawi laiah nge mawi biruk reuh chu le? Tiin Pawrhlawma tlan pheina lam chu a pan phei a. A zawn kual ngial hnu pawh chuan a hmu zo ta chuang lo. Rawn let lehin Upui ti tawh, i kirsan mai teh ang. A lo kir ve leh mai ang, tiin khaw chhung lam chu an pan dun ta a. Khuan han dai lut chu Lal inkiang thingkhawn bula pawrhlawma lo ding veng veng chuan hmu ta. Kei hnuka chuan, Mawl lutuk, ka la ti thaih khawp ang che, ti sup pahin Lal inchhung chu a dai lut ta a ni. Hun pawh liam ve zelin tunah chuan Dartleipui pawh nau cheh thut thei dinhmunah a ding reng tawh. Thangmawi leh Darhniangi pawhin an u chu nau nei thuai thuai se an tih thu te an lo sawi ve sek reng a. Anni pawh hi nula ti a chhiar theih chu an ni ve tawh awm e. Mahse tlangval te chuan kai ve zen zen loh na in a khawsa ti takah nulat lam hi an rilru hian a la awn vak lo niin a lang. Lalkeihranga te nupa pawhin an monu rai puar teuh tawh chu eng hunah pawh nau nei mai thei dinhmunah a ding tawh tih hriain indim tur leh fimkhur turin an chah ve reng bawk a. Dartleipui lah chu nau neih a hnaih tulh tulh a, a inzo tulh tulh emaw tih mai tur hian Lal inchhungah chuan a vei thuak thuak reng mai a. A pumna riai riai thin pawh chu ngaihtuah tha duh lovin a vei sek ringawt mai a ni. Chawhnu thlang her hret velah chuan a tui bawm rawn keiin nau chu a vei ta a. Mak deuh maiin hetia Dartleipuiin nau a vei tan chiah atang khan ni chu chhum dum chhah ang reng tak mai hian a hliah tlat mai a. Chhum lai tak chu reh kuak ang mai hian a kaw tlang ra mai bawk. Chuta tanga ni zung rawn inkap chhuak chuan Mawngkawn lal in chu a chhun chiah mai lehnghal. Nau chhar thiam Pi Chhiari pawh a thlan a tla ve phat mai. Heti lai hian Hrangruma te thian ho pawh Thanpawra te vava sazuk rawn chhuak thin changin an thu thap mai a. Hrangruma chu eng emaw hian a chhungril a mawlh deuh reng a. An sachan lamah pawh a rilru a pe thei meuh lo va ni. Behliang mun hun awm velah chuan an sachan lai chu Hrangruma channa lamah a rawn chhuak ta ruau ruau mai. Thanpawra te ho pawhin lo hmu ve reng mah se, an tan kah a rem lutuk loh bakah Hrangruma channa lama chhuak a ni a, lo kah ngawt thu awm hek lo. An thianpa chuan ngaichang thap mai a. Hrangruma lah chu a reh vang vang mai si. Han inauhna chi ni tawh si lo. Thanpawra phei chu a thinrim hlur tawh. An thianpa chuan kah a tum lo aniang tiin a silai a lek kawh chiah tih a. Hrangruma silai chu a rawn puak thuai a. Chu zuk chal pawh chu a nghing lawih a. Pen thum vel pen lehin a bawk rup a. Tho chhuak leh turin chakna a nei ta lo. Silai han sawh leh sawk sawkin a sawh zawh chuan zuk chal ruang lam chu a pan ta a. A thiante pawh an rawn hnai ve nghal thuai bawk. Mak deuh maiin a chhungril a mawlh tu awm tlat pawh chu zuk chala kah thluk rual khan lak bo ang hmakin a reh daih mai a ni. In lamah pawh Hrangruman sazuk chal a kah thluk rual chiah khan Dartleipui chuan nau a lo hring ve chiah bawk a. Chumi hnu lawkah chuan ni hliahtu chhum dum pawh chu a bo chawp chil ve nghal a. Dartleipui nau hrin chu mipa niin a fuh ke pawh a hrawl hraih mai. Nau chhartu Pi Chhiari chuan, Ekhai, hei chu nau tha ni ngat mai. A fu ke reng a tlo hmel sa tlut mai a, a mi ṭham pawh na reuh khawp mai. A ti lang lang mai a. A buaipui tur ang a buaipui zawh hnu chuan a nu bulah naute chu mutin, Lalpa, a lo luh thei ta e. A han ti chu Darhniangi te unau an dawk lut rang hle. Dartleipui kianga nausen mipa hmel fel tak meng kiau mai mu an hmuh chuan, Awi ka duh reuh lutuk! tiin dim lem lo chuan an pawm kang ta chawi chawi mai. Suithang chuan, Khaih khaih, che mi, dim deuh ula, pianghlim mai ala nih kha. Hnute te han hnek tir rih phawt teh u. Kham zana hnute hnek hunah in pawm leh zawk dawn nia. A rawn ti takah chuan dar tleipui kiangah an mut tir leh ta a. Lalkeihranga te nupa pawhin tupa thar an nei chu an hlim dun kher mai. Hrangruma te sachang rawn kir hun pawh an nghakhlel dun hle. Khawthim hma deuh chuan Hrangruma te pawh sazuk hla do nen khawchhung an rawn dai lut ve ta a. Naupang salu zawn ho pawh lal in lam panin an rawn thawm laih laih mai. Naupang thawm pawh lo hnai zelin lal in an rawn thlen chuan an thawmah dar hniangi rawn tlan chhuakin, Kutai fapai nei! a rawn ti chul mai a. Hrangruma chuan, Engtin maw che mi? I upuiin nau a hring tawh maw? Tiin phur em em hian inchhungah tlan lut nghal a. Khumpuia nupui kianga nausen lo meng kiau mai chu han melh vang vangin a thinlungah Thanglura tih rawn awm nghalin muangchangin a han la kang a, van lamah chawiin ka fapa khuanu hualhimna changin rawn thang lian la. Pasal tha, mite muantu lo ni la. I than hrui ang sei se la, i sak hming atan Thanglur a ni rawh se. A ti zo chiah chu. Kawl kil vel chhuak vekin kawl a rawn phe zuai zuai a, a nu bulah tha takin a mut tir leh ta a ni. Khaw lian tak ni mah se, an lalin tupa thar a neih chu kar lovah an hre nghal deuh vek mai a. Lalin pawh a lun map map hle. Lut chhuak an insul pel zut mai a ni. Nau entuten an sawi tam ber chu a fu ke leh mitmeng atang rengin pasal tha khauh tak a la ni ngei ang tih hi a ni. Kei hnuka pawh chutia a u in fapa a han nei ta chu an inchhungah naupang ber a ni ta lo tih hriain a inti tlangval thar deuh tlat mai lehnghal. Pawrhlawma lah chuan kei hnu ka tih dan a lo la ve nghal zat bawk a. Lal inchhungah chuan hlim thawm bak hriat tur a awm rih lo. Upa ho pawhin an lawmpui thiam bawk a. Thutmuan ar khuan hun awm velah chuan an bel kilin an lu a ur kai deuh a niang. Tui um sawhin zai hlan sa ta a. An tui bawk a niang. Lenghawn ar khuan hnu fe ah pawh an la ri kauh kauh reng a. An tui chhoh zel lai chuan upa khum pawrha chu rawn ding hluaiin, Khaile, kan tui tlang viau na, nau piang hlim te an awm bawk si a. Thawm kan chhuah rei lutuk chuan nau mut kan ti suak bak palh ang e. Zaivawrna tur chu hun a la tam alawm mawle. Tun atan chuan i duh tawk phawt mai teh ang u. A rawn ti takah chuan Lalin a la tlai hleinem lo ti ve bawk mah se ṭin zai an rel ta hlawm a. Hrangruma pawh a nupui kiangah chuan mu ve kukin a lungawi hliah hliah kher mai. Thanpawrha pawh chutia Hrangruman fapa a han nei ta chu a lawmpui rualin a thik deuh tlat mai a. Rumvut Fapa i neih vang khan min hnuai chhiah hlek suh aw. A tih loh leh, Fapa ka la nei ve dawn alawm. Kan rum vuta fapa hi piang hmasa zawk mah se, ka fapa hian a la chhan zawk dawn tih ka chiang a ni. A ti deuh fo mai a. A thiante pawhin an nuih leh ham ham thin. Zatlawra tak ngial pawhin Thianga, keini pahnih pawh hian chhungpuinu tur kan melh uluk deuh a ngai tawh a ni, a ti leh khut thin a. Thanpawrha chuan, Ka sawi fo kha mawle. Len tar in tum a nih loh chuan chet la thuai thuai rawh u. Tlawrha, hual deuh te i nei em? Kan thiang pial atan hi chuan thlerpui nula chenpui a awm tawh a, a han ti a. Zatlawrha chuan, Chhimtui khur venga Pu Zadawla fanu Tua mawi sawh a hleitling a, ka kawppui awm mi tak niin ka hria. Thu tak zet hian a lo ti ve a. Thanpawrha chuan, Aw a tha. Zanin chu Thlerpui veng lamah kan leng phawt ang a, nakzanah Chhimtui khur veng lamah kan leng thung ang. A kawng hre tawhin hma kan han sut kuak sak cheu ang a, a tluang purh mai ang. Lungngai reng reng si u. A lo ti sam e mai leh nghal a. Zan a lo nih chuan an thian liin Thlerpui veng lam an pan ta ṭham ṭham a. Kalkawngah chuan tih dan tur leh awm dan tur Sangṭhianga chu Thanpawra'n ṭhahnem ngai zet hian a hrilh mawlh mawlh mai a. An lo inhrilh tui deuh a niang. An kal tumna pawh an pel phei daih mai lehnghal. An hriat chhuah meuh chuan in nga vel laiin an lo pel hman tawh a ni. Thanpawra chuan, Khai aw, kan lo pen tui mah mah nih hi maw? Nui hui chunga tiin an inher a, an let zui nghal a. Chenpuite inzawn an thlen chuan inleng an awm nual tih pawh an thawm atangin hai thei a ni lo. Thanpawra chuan, Khai le, Thianga, man hruai rawh le. A han ti chu Sangthianga chuan, Ka duh deuh lo mai. Nangman hruai la, ka rawn zui nghal ang che. Rang zet hian a lo ti a. Hrangruma pawh a lo nui hawk mai. Thanpawra chuan, A va hahthlak thin aw. Engah hmeichhia hi in hlauh em em mai chu le? Tiin hma chu a hruai nghal a. Sum hmun atang chuan a aw han ti danglam deuhin, Mawngkawn nula hmelthainah mikhual tan lawi luh a rem ve em ang chu maw? a han ti a. Inchhung lam thawm pawh reh nghal diak mai. Chenpui chuan, Rem tuk e, lo lut ta un, a lo ti thuai a. Thanpawra te pawh chhuat bih deuh ngur chung hian an pen lut ve nghal a. Tap mei engin a chhun chian phak lutuk lohna laiah chuan thut hmun an rem ta a. Chenpui chuan, Haw awi u, helam deuhah pawh hian a la thut thei a nia, a han ti a. Thanpawra chuan, A khai, helai hi keini mikhual tan chuan a tawk che. A kha tawka kan rawn melh zauh zauh che erawh rem min tihsak em ang chu maw? A lo ti thuai a. Chenpui chuan tute nge an nih hre hek lo. Nui har har pah hian keini kara min melh ve duh te nih chuan rem ti tuk e. Mahse min en chiang lutuk lo ula. En chian ka dawl lo te nia, a lo ti ve mai a. Tlangval lo leng ve te pawh chuan an hre bik lo nge ni dawn ni. An khual en nghal titi deuh tlat mai hian a lang a. Khua vang kal lai ang maia an ngawih tak thapah chuan Thanpawra chuan aw han thian kharin, Khawi nge? Khual zak thei lo chan kan chang mai teh ang. Hei kan nula rim chu i hmel a tha in i duhawm hle mai a. Khawngaih ni hming tal te chu min han hrilh ve thei dawn lawm ni. Kei hi pawnga ka nia. A han ti chu tlangval te an phun nghal deuh sap sap a. Mikhual te te va huang tau deuh ve mawle an ti deuh nge pawh hriat a ni lo. Chenpui chuan hawihhawm tak hian, Awi aw, kei a hming ve teh chei hriat in duh te chuan ka hrilh mawlh ang chu. Chenpui ka ni e. A lo ti ve leh mai a. Thanpawra chuan, Hming nalh tak a nih chu le. A ni leh Chenpui. In kum in lo lam teh enge a an ve le. Hawp khawp in thar zo ang em? Han ti leh in Chenpui chuan, Zu va ten zan ngaih chuan hawp khawp te chu kan han beisei ve chu a nia. A lo ti ve leh thuai a. Tlangval lawi lut hmasa te erawh chu tawng zai chhah ve nachang hria an awm ta mai lo. Thanpawra leh Chenpui inbia chu an ngaithla hi a ni deuh ber mai awm e. Zatlawra chuan chutiang a lemchan reng a tih theih zawng a ni lo a nia nge. Thanpawra a tawng leh dawn lai tak chuan titi bawrh bawrh ta che u. Kan lo luh hmain thawm a that nen. Kan rawn lut ve ta cheng a tawng thei lo ang maia in ngawih tak thuam ni. A han ti chu Zatlawra aw chu an lo hai lo nasa mai. Tlangval te chu an e ta dual mai. Tlangval pakhat chuan, Mikhual in ang lo ka ti reng a, a rawn ti chhuak ta. Chenpui erawh a la hawi hai hle mai thung a. Thanpawra chuan, Ani chuan khawi nge? Chenpui kiangah hian kan insawn ngat teh ang. Tia mei eng china a rawn tawlh hnai chu tlangval te chuan thum hak mai a. Chenpui pawhin, Ui ka duh thei lo. Pasal tha, engah khatia khual lem te in rawn chan vel ni? Tak tak emaw ka ti leh nghal a, awi ka zak e! Tiin a nui har har mai a. Thanpawra chuan, Ka hming kha i la hria maw? A lo la ti zui a. Chenpuii chuan, Pasal tha pawh ngai ni lawm ni? Tiin a nui a za ngang mai. An nuih za zual a reh chuan Chenpuii bawk chuan, Keini inah te engtia rawn lut ve ngawt nge maw in nih chu le? Pawipang te hi awm zawk em ni? A han ti tha leh a, Thanpawra chuan, Khai, nula hmel tha te hi chuan min hnuk kal ruak ruak mai zawng a nih hi. Pawipang dang awm lo ve. Nangmah hi pawipang chu i nih tak ber hi. Nui hak hak chung hian a han ti a. Chenpui pawh zak ve deuh a niang. An vawk chaw chhuan lai chu a hawlh a hawlh ringawt a. A hawi chhuak leh chiah chu Hrangruma kianga sang thianga thutna siam rem zo. Rawn hawi chhuak ve chiah nen chuan an mit a intawng ta chaih mai. Thanpawrana thutna a sawn takah khan Chenpui thutna atang chuan a lang chiang em em mai bawk si. Rang lutuka an mit chu la sawn dun zawkin inthurual ang maiin an inmelh leh nghal thuai a. An mit a intawng leh chiah chu a hma ang bawkin an mit an la rang dun kher mai. Sangthianga chu a thinphu a su dup dup mai a. A zak lutuk chuan a hnar te chu saum bur tia lawih hi ni mai hian a hria. A biang te chu far mai dawn te hian a hre tawh. Zatlawra chu a lo hmer ngat ngat chu niin Zatlawra pek chuan Thiang Lulian, engah kha ti chiam chiam a mi hmer chu le? Ka hmer ve che chuan i rak nasa mai ang, min thlah vat rawh. A ti ta lung lung mai. Sangthianga pawhin a thlah rang hle. Chenpui pawh eng ruai a ni bik lo. A lungphu ring lutuk te hian a hria. Ni dangah hetiang hian a la awm ngai lo. A beng te chu parh hlai hluau hian a hre zo tawh a. A ke zungpuiin chhuat chu a kawm tawn tawn ringawt tawh mai a ni. Hrangruma chuan, Chenpui, i nute hin mu tawh nge? rawn tiin Chenpui chu a phu vei zuk leh nghal a. Aw, ni e, la mu lo, la mu lo ve, a rawn ti bah ve nuai mai a. Hrangruma pawh chuan Chenpui boruak chu hriatthiampui takin, A ni maw? An rawn haw dawn tawng chu maw? I pa biak lawk duhna ka nei asin mawle. A ti ve ta ngawt a, Chenpui chuan, Nia, kawmthlang nu dam lo kanin an kal dun a nih kha mawle. A lo ti ve leh thuai a. Tunah chuan a pangai leh tan ta deuh tih a awki-ah pawh a hriat thei awm e. Eng eng emaw sawiin Thanpawra chuan titi a vawrh kual ta a. Thil sawi a thiam bawk a, Tlangval ho pawhin an ngaithla thap mai. Chumi karah chuan Sangthianga pawhin vawi li nga lai chu chenpui a lo melh ve leh hman a. A melh apiang lahin chenpui mit nen chuan an intawng thei em em mai leh nghal a. A zak bawk si, nuam ti bawk si chu betu nei ngat se chu a chhang buh ngawtin a rinawm. A vannei a siamin Thanpawra berin a be lo tlat mai. A mual pho loh pha a ni. Lenghnar ar khuan hma deuh chuan hun bi her dan a hre ta bik emaw tih tur hian Thanpawra chuan a titi lai chu tawpin, Chenpui, naktuk lam chu thing kan phur dawn em niang? a han tih zawm daih a. Chenpui pawhin, Awi, keini thingphur kianga in kal duh phawt te chuan kan phur anga ni mai alawm, a lo ti ve mai a. Thanpawra chuan, Aw le, a tha e. Lungdawi inngha ti ang aw. A ti zo chiah chu leng hnar ar a rawn khuang ta al al a. Tlangval ho pawh tho nghal sang sangin an chhuak chu a ni deuh nghal mai hlawm a. Thanpawra erawh a la che ve mai lo. Hrangruman, Ti tawh u, keini pawi cheng u hmiang. Chenpuite ar pachhiar khuanin hnawk min ti tawh tlat. Tiin a ding chhuak ve ta a. Thanpawra chuan Chenpui beng bulah, Thian Pathianga ka rawn hruai ang, a han ti zauh a. Chenpui pawh sen tan tan mai a ni. A tuk tuk thuan bar khamah Thanpawra te thian ho pawh lungdawhah thuin vaibel an pak talh talh hlawm a. Thanpawra chuan, Thianglulian, hun tha kan siam dawn che a, I chet nawi vaih chuan ka bin chawhma thak ang che. Hmeichhia hi hlauh tur a ni reng reng lo. A seh dawn lo che tih hre reng la, hun tha bawh palh hlak suang che. A ti charh charh mai a. Sangthiang a phur si. Zak bawk si chuan Thanpawra thusawi chu a bengkhawn teh chiam lo tlat. Rei vak lovah chenpui leh a thiannu pawh an rawn lang ve ta. Lungdawh a than pawra te ho lo thu thap mai an han hmu chu an ding deuh chat mai a. Than pawran a lo koh nghal mai avangin hmalam an rawn pan ve leh mai bawk. An bul an rawn thlen chuan Zatlawra chu a ding hluai a, Tiru le, kal nghal ang u. Tiin a kal nghal nul nul mai a. Midangte pawh chuan an zui ve mai bawk a. Chenpuite thian dun zak deuh chu an ngawi dun ran mai a. Thanpawra chuan, Chenpui, thing ro hual sa te in nei em? a han ti a. Chenpui chuan, A, aw, nei ti ila, phurh tham a nia nge maw, ka chiang lo. A lo ti thuai a. Zatlawra chuan. Nangni pahnih phur tur lek te zawng zawn hmuh a huphurh awm lo em ai. Lo ti thum ve dutin a kal suh ang hluau hluau leh nghal a. Chenpuite thingphurh hual awmna an thlen chuan Hrangruma chuan, Thianga, chenpui phur tur kha lo fampui la, Thana nen hian khulai luite ah khuan nghate eng emaw a awm takin kan zu bih chhin ang a, tlawrha pawhin mawi phur tur lo buaipui mai rawh se, a ti nghal zung zung a, an kal liam san nghal diak mai a. Sangthianga tih ngaihna hre lo chuan, Chenpui, thing i phur dawn tiraw? An ti heu mai chu. Chenpui nui chhuak deuh kher mai. Phur turin hei chen chu kan kal tawh chu nia. Zawi sap hian a lo ti a. Sangthianga chuan a rit duhawm a han ti leh chu. Chenpui insum thei lo lek lek chu ni tawh. Sangthianga nula mi loh zia chu a hre chiang nghal hle. U Thiang, khilai fah thing ro khi ka phur hual deuh chu nia. Tiin an chhak deuh a fa thing ro mar tha zet chu a han kawh hmu a. Sangthianga chuan, A tlawn khian em ni i phur dawn? Aw khaih, a awi awm loh e. Khawi nge ka han chek thlu ange aw? Tiin a pan chho hmawk hmawk a. Kar lovah a chek thlu thuai a. A hnuk thla nghal hrawih hrawih a. Chenpui lo awmna piah deuhah chuan phur tawk vel tura tan bung leh vekin a ek phel leh nghal zung zung a. A eh zawh chuan, A va nuam e, khawi nge a dang kan zawng leh nge? Tiin chhak lam chu a pan leh ta. Chenpui chuan, Awi, u thiang, ka phur seng lovang duh tawk tawh mai rawh. Rawn ti ve bawk mahse, tlangvala pumpa in a tum tawh chu chuti mai mai a auh kir theih a ni tawh tlat lo. Chhak deuh hlek then kung tlu ro chu rawn hnuk thla leh hrawih hrawih in Chenpui bula rawn thlen chuan ni dangai phur leh tan pawh tha ang tiin a tan bung leh zung zung a. E leh a tum lai chuan Chenpui chuan, U Thiang, rawn thu chawl ve tawh rawh. A rawn ti ta nge nge a. Sangthianga chu a inher vut a. Chak zet hian Chenpui thutna lamah chuan a kal phei nghal vut a. Chenpui kiang a thleng tep tihah thingzung rawn pawng chhuak chu a chhuih khut a. Chenpui chu a va bawh ta rawp mai a. Chenpui pawh a lo ṭe that nghe nghe. Sangthianga zak lutuk chu a tho rang kher mai. Chenpui, ka ti lui a ni miah lo va nia. I awi lo chuan u Ruma te lo thlen hunah i zawt thei ang. A ti bah ta nuai mai. Chenpui insum thei ta lo. Za em em hian a nui khur ta ngat ngat mai. Sangthianga lah chuan, Enge? Nuihzat tur a awm em ni? Ka ti tak tak. Ka ti lui a ni miah lo. He thing zung vang vek hi. Tiin a chem a phawrh lawk a. A thing zung chhui chu a sat zui sawk sawk mai a. Chenpui nuihza zual a reh hnu chuan thinghlim hnuaiah an thu dun ta ran mai. Sangthianga chuan sawi mai tur a hre lo. Ngawih reng chu dikin a hre bawk si lo. Chenpui, lawmpai nei hnem awm. A han ti leh khut a. Chenpui chuan, Awi, u Thianga hi i ti awm ang lo lutuk. Pakhat pawh kan hmu zo lo a nih hi. Lo ti thuaiin Sangthianga chuan, Ka rin dan chiah, a lo ti leh lawih a. Chenpui chuan, Nangmah zawk hian lawm nui ngah ngawt ang, a rawn ti ve ta. Sangthianga chuan, Ih, awi awm loh e. Hmeichhia hi ngaihzawng melhin ka la melh lo hrim hrim. A lo ti thuai a, Chenpui chuan, Chuti chu eng melhin nge min melh ve? A lo ti khauh mai a. Sangthianga chu a ngawi vung vung a, Nang chu a dan a dang, a han ti ngawt a. A dan dang chu enge ni ta ang? Chenpui chuan a lo ti leh thuai a. Sangthianga chuan, Zep miah lovah chuan nang chu ka ta tur melhin ka melh che. He khai, ka sawi tum lo deuh ka sawi chhuak ta, ka va zak thei lo tak. A ti leh ta pek a nih kha. An tawng thawm lo ngaithla ru reng. Hrangruma leh Thanpawra nuih chu a za ngat ngat tawh kher mai. Chenpui chuan, I sawi tum lo i sawi chuan enge i sawi tum chu? A la ti leh zel bawk si. Sangthianga chuan, Aw, i hrethiam mai lawm ni? I hrethiam reng? Tiin a nam buang lawp lawp a. Chenpui chuan, Awi, min ti sil awng zo tak ngial dawn, u thiang duh tawk teh. A tih tak chu lah chuan Sangthianga inthiam lo leh si chuan, Khai aw, ka ti palh, a na em? Tiin a darah chuan a han dawm a. Hnai zetah a melh ta vang vang mai. Chutah, Chenpui, i va han hmel tha tak, a han ti chhuak phawng mai chu. Chenpui pawh a lai ve hle niang. Hnuai lam biin, Awi awm loh e, a ti ringawt a. Sangthianga chuan a thiante hun tha pek chu a lo thlawhna tham ral tir chu a tum bik lo va niang. A huaisenna zawng zawng sawm khawmin, Chenpui, nang hian pasal atan min duh em? Keimah lamah chuan ka duh hle che tih hria la, a ti ta nge nge a. Chenpui zak deuh lawm bawk si. A chhan loh chuan a nula mi loh zia a hre chiang si a, a ti lunghnur mai ang tih a hlau bawk nen. U Thiang, i rilru ang tho ka pu e, a han ti chu. Sangthiang a lawm lutuk chuan, Aw le, nupui tur ka hmu ve ta, tiin a pawm kang ta vaw vaw mai. Nui har har chung hian, Awi aw, midang an lo kal ange, min dah thla thuai teh, a ti chul mai a. Sangthianga pawh chuan dim te a nghatin, Chenpui, ka lawm lutuk. Tun atang chuan i pasal angah min ngai hmiang che, a han ti chu Chenpui pawh a nui har har mai. An thiante thawm an hriat takah chuan rang lutuk hian an inthut hlat nghal a. Zatlawra leh Mawii pawh rawn lang zui ve bawkin Zatlawra chuan, In sawi fel thei maw? Tikha chuan ka lawm nu ve tur kan buaipui ve hun ta, Chenpui. Kan rawn leng lawk lo a nih pawhin ngaihṭha tak khan i lo awm dawn nia, a han ti nghal lung lung a. Chenpui pawh zak ve deuh a niang, a sen ve tan tan mai. Thanpawra leh Hrangrum erawh an nuel a za deuh ni tur a ni. An hmui an la zum put put mai a. Thanpawra chuan, Thiang Lulian, khawi ang e kan thingput ve tur chu? I lo la tel pek nang e? A han ti chu. Sangthianga chuan, Nangni put tur leh zel chu la ve mai rawh u. Ka put tur pawh lakna chang ka hriat der lo hi. A lo ti chu an nui zo leh ta vek mai. Zatlawra chuan, Salai deuhah sawn thing ro put tawk vel ka dah khawm kha, va pu mai tawh u, a lo ti thuai a. Thanpawra chuan, A pawi lo. Tun tum chu kut ruakin kan kir mai a niang chu, ti ru. Kan inpeih chuan i kal dawn ang u hmiang, a ti ta zawk a. Khaw lam pan chuan an inzui haw leh ta thliai thliai a. Kawt chuan thlen chuan rei vak lo han chawl leh te tein muangchangin khaw chhung lam an pan leh ta a ni. Chhunzawm zel tur.